wap zo channel la kan lo lo ma chu channel hi kan siam na ala rei lo awangin ngai thatu te min lo subscribe pa in chan te le in her sha te ne na min lo share sak ve theu turin in mi khong ina sang ber kan ngen tak meu chu ani zan na chuan mi sang sangin atak nge ya anton makle hlom tak tak te kan ngai thle anga in sha zong te alo om ani po in ti mual phona lam ani lo ti min lo sha sak don nia kalome zin kong ne lom lo a khoming soi ta lo mai la mi poi kan soi lo berang chumo thingtlang kho pakhata ka om lai hian voi kha chu kan nu rai pu treu to nen hian lunglei atangin kan chukla ni asabok nen kan kal chak thei lo hle maya tel phok tlang a ming hi ka phu chop ta mai ani kan thlen chuan khuwa a thim chel to a fulai ania ro ero chu a sur lo kong chho kal kan lon tran tir chuan kan nu chuan ram bai bing hi bai bing tereu te akung le na bok bon rong lampanga trial hi ania chu tiang chu chome athla ka ti in a ve chho pa kong chan ve ai thui deuh kan kal tawng tia chuan ka ma hian mi pakhat kal hi ka han hmuwa kan nu ka zuk ena a bai bing la kun kut bula chuan pakhat hi a ding rang hian ka zuk hmu boka ka soi thiam dan ber chuan mu mang hi kan bula chuan lo om se mu theila chu tiang deuh chu ni berin ka hria karil ruwa chuan kan nu bula chuan midang an om tho boka a hlawin ka ring lowa ka ma a kal chu phak ka tum ta fit som vel leka in latina kala ma se ka pha thei reng lo mai ni chu ka kal chak le kal chak ve zel wai boxia chol na ka thlen chho chuan ka ha lu tuk chu ka dinga kan nu chu ka zuk en thla ma se abula chuan tu ma ka hmutamia si lova khongei bula kalpa kha tin ka zukawa ani ha boxi min phak tuma local chak ve bok thin rim chu alo trek hlar mai bok lek nge bok le ngala angai na ka hello lek zo ka ni ma se ka hmalam ka han en chu tu ma ka ma chuan ka hmutamia si lova ka hmu dan chuan kamis tial ban tlon le ki kor tlon an ha ve a an mel chu ka hmu chiang thei mi alo thung mi pa ti chu ka hre theia ma se mu mang ang ruai hian kan mel chu ka hmu ni berin ka hria kan nu ka han hril chu a hlau thar ta em mai le ngala kalchak pui min tuma keila ka kalchak thei der box zilo ama khop mai kan nu kha om ta lo se min hruai bo nge in ka ring tlatani hetiang hian khomu choi an ti tam tak hi an lo om thin ani ka ring ta an ma ni ka hmu khan kan nu le thil dang kha ka ril ruwa ka ngai tu na tangin a bo duo ka zui ringot mai kha ani a mak ve takani amak kan ti ma wangin kan thlen nu kan zan leng chuan chulai hun velin chanchina nei to le to lo te kan zota soi tur ting chuan thil chu alo om ve to nual alo ni ome kan le na pa chuan voi kha chu ka thim ho khop maya helai tlang thlen ma kon kong chho internal lai ka thlen chuan ka mei cher ken chu aron thit ringot maya ka mei tal ka phura ka han chilea ka kaldon chi ti chuan aron thile tamaya thila chu athomi box zero angai te bokin ka mei tal chuan ka han chi kai le ta po chuan ka kaldon ve le aron thile mi maya khuala chu athimin alango sia ai mi thon chu nep te hi ani ringot mai ka trim deuh sung to maya thom la chu re hian a re tlok bok ne ma se ti theidang om hek lo le chi la an si lo ka lul ka chhuwa ka thi that ta zel thowa a voisari ka chitna chuan thim lovina al thave ta rama ka thahuai mai ma se chulai ka han chho chu mong azadu chem khop mai ti in min hril nge tin a thian pa po in tiang deuh chia hi alo tong ve to tho ani ome ani po ko na chuan a mei cher chu aron thiring ota ni om sin ani hi chu
ram chuak thang ani boka voi thum lai chu a chem hlum sak ve tho ni in a soi tin la takami tong ri nak thom te hi an hrefo thina ma se rei tak an nga poin an ron thleng thei ngai mi a si lo he tiang thom le thil dang po an lo hrefo to thin hi alo nia kan han zo ta ka chun soi tur an lo hrenual mai hi alo ni rem chang danga helai chan chin dang ngai nom tak tak hi kan la soi le don nia toy le noi pasal thatha he pasal tha hi sakap thei tak mai ania an khu a phei chuan sala thei ber ani hialang voi khat an ram chuak chu lui kama bu kan sa a ta chuan in ngatin sa changin an chuak thina zan thum lai an ria nu chuan sa po an re venual to a an ria chofai kente a zo to don awangin atuk maya ho turin anin buat saya sarep te chu azan deuh nan an ur sau boka an phur hona tur bom rang kalin a then an buai bok ti chuan zan a rei chuan mutzai an rel ve ta a zan lama chuan an zinga pakhat chuan manglom takhi amanga a aw chuak chiam nge a a thian ten an han soi har chuan amumang chu a soi bara ti chuan an mule tamaya atuk jing khuwa lo war chuan rong bolin an phur tur te chu an siam pa mol boka cho a min chuan dul hmul khat phurin an eya inan ho hun tur te soin an nui bok hloma nuam an ti hle mai an ei kham chu an bul lui te a chuan an kut le kam thuin a intifaya an lo pheya buka chuan mai han zu le wang hloma pasal tha chu upa berani boka a kham har bera ani po puar nganganiang a tho ve ta traya anaw te ho tui lo choi saka chuan a han in thua fai ve ta phura chutia a in thua fai a han kun le chia chu an buk banga silai atun chu aron tlua silai mu alo phor lo chu ni in atuk zong chuan a puak ta thuai maya pasal than hunga tak chuan fuin a oma chuan a tlang tep khopin silai mu chuan a deng ta dut maya ani po chu a hlom topa a hnuk chu ala chat lo deuna a biak tlak om to lo dar kartan vel an boy som hnu chuan ama silai ngei chuan a hnuk chu a chha sakta ani pipu ten pasal tha thi chuan sar zam thin an lo tima thlon lovin a ruang thlang ni in sar zam kul maya thila chu om tinuam lo tur tok lek khian a thovu ufuk mai bok nen mak tak mai bok chu an khua bung lian le upato tak mai chu azar le lam abal hok mai ni nan soi hei hi a hnuk cha lai vel tak ni in a hria te chuan an soi nge a thla hi an huna sa hle ni in an soi bok voi khat po no pang tual chai rual vel to hian pasal tha te kom thlanga arangeng par kung lian le buk thatak mai bula chuan korvar ha a silai le chempui kenga ama ipte pui akchunga lo hlir reng hian a hmuwa a hlau lutuk chu atlan ngal chona a u ne na kalan nia a u chuan mun dang lo ena wangin a hmu ve lova tan pa chuan a hrila an hlau hle ani ome enga mo chen chu an in hi ama chau chuan akal tlang ngam lo pha hial ani an in riak te po an mut tui lain a zo hara ama chu hmu tur om chuang box si lova lai dan chia na en vel po on eng ma an hu chuang si lo tin an in riak zinga pakhat zan zung chuan an chekin bula alo ding reng lai a hmuwa a en reng lai chuan a tham ral ta riai mai ani ti in a soi tin hei bak bo hi soi neu danga oma tunari chuan soi vek sen ani ri lowanga ni danga soya te po la khek tari ila a tho me kutina zen ti ngai thaleng o no pang pani thil ton hi isoi le lok te anga an soi ang in soi ta ila zan khat chu kan ina chuan kan u nawin kan mudu na kan khum hi tuk ver bula om ania
kan in hi da pin ani a pin dan le lama kan u amua le lama kan pahnih in midang chu raman riak veka chutia kamu chu kan lo thil tan chutia kan mu chu kan lo mu hil tan chho vel ti dar som vel ani ome chutiang hun vela chuanin ka chala hian kut hian min ron chul tamaya alianin a hmul dur mai le ngala min lo hre thiamula ka o chiang kon lo wang le ka re na ron thim zo ka wangin kan thil chiar ak bahla dewa a to ber na kutina zen di kha no pang thil ton kha he chiar non le lokila mi ngai tha tu te khong in min lo hre thiamula he kan ti dik lo le kha tianga te khan hoi takin thuron te min lo pethin turin in khong ina ka ron dir ngal bok ani e no pang pani thil ton hi I han soi le lok tiang an mani soyang angin soi tamai la zan kha chu kan ina chuan kan unawin kan muduna kan khum hi tukver bula omania kan in hi da pinania pindan le lama kanu chu amua le lama chuan kan unaw pani in kan muthunga midang chu raman riak veka chutia kan mu chu kan muthil tran zandar somvela chuan kachala hian kut lian le hmul dur mai hian min ron chul sak tamaya ka har zoka ka hlau chu aw ka tuma ma se ka aw thei si lo ka u po chu mak deuh mai hian alo har ve ngala kut po chu ka u zok chuan a hmuwa ke chuan ka hmulo thung aw kan tuma kan thei si lo kan taksa ti chet kan tum kan tal vak vaka ma se kan ti che thei lok bok si lowa a topa chuan khum chu kan chum ri thei ta rama mak deuh chu tia khum kan chum rik thei ve le chuan kan aw chuak ve thei ngal mai chu ani a hma chuan kan aw ri thei mi alo ani chu kan aw rik ve le chuan kanu chu aron phei ngala aron lu ma thom anei vel lai chuan tukver chu ari roka chu kut muldur le lian deuh mai chu abo ngal mi mai ni tukver hi dab nor tor tleng rel chi ang kha ania akal na po in phel mi lovin ari rokha abo ngal dai mai ni mak chu mak ve tak ani soi thiam har khop mai tu nu ka ngai tu bo hian ti in atong tu hian min sira tu na chuan ani hi nu ani ve to a tu na hian a chan chin zo chiang du chuan zo chian thein ani hi dung le ya ala om ani ole khati zong kha nia a to ber kha karen te a chang kwan lo wangin kan ti balha ta nuaya in mi sha thiam na kan ngen tak me me wani ole mang cha ve kule